Thilmak Lawrkhawm Episode 43 Kamera lakfu makle Hlauhawm Pangana Konga Thilton Hlauhawm He thilthleng hi uti Tamil Nadu ania soyania Thiandun panhi chu baika in phurin uti lampanin zana anin phura anunga mi hian an tlanna vel hi phonein a record vela chuta chuan konga chuan thil hlawm tak mai an hua puan vara in khuniom tak mai kong puya local dun chu an muthut maya an hlau ngang mai an train sa hle ani ma se an tlan zela tle min an hlaupo are chhodewa an pa ngai chhole don chau ti lai chuan an thil mu ngai nge mai chu an ma alo lang le tarawani heta zet chuan an hlau ngang maya an tre teng tung maya a video po chu record ngam to lovin ati to pani he video hi a then chuan a tak anen ngai chi alova mi ti thai kual na an siam chop ni te pon ring ama ro chu bike ka chuang te pani hlau dana le an train sat dana hian atak ngei ani mela an lo siam chop ta ni chuan lem chan an thiam viau po aniang palina mei chitha Mexico rama chuan an longchol na hmuna hian security guard te chuan an video a chuan thilmak danglam tak mai an hua mei chano pang niom tak mai dum veka in thuam hi guard pahnih te omna bula chuan a ding reng lai chu chiang takin video atang chuan a hmu thei ani Adelante. Caminan hacia atrás 3 pasos. Exactamente está a su espalda y ustedes ahí me ven. Exactamente ahí donde está haciendo su movimiento. Ahí está. Diles. Adelante, lo escucho. Ya le abrí aquí la malla al 37, lo dejo que pase hasta del otro lado, lo acompaño al portón y lo dejo que vaya, ¿o qué hago? No hay nada. Hasta ahí está don Enrique, dice. ¿Está atrás de ti, Enrique? Ahí, ya la barajaste. ti chuan an enna tang chuan heng security guard te pahnih hi an vabia chu mei chano pang din na lai vel chu an thrila ma se an hmu thei mi alo ani a om na lai vel te chu an kal tlanga an light te point an chhun tlang ti alang theya video a chuan lang chiang si in a om te chuan ataka an hmu thei der lo ani an thian te chuan an fiam e mote po an ti hial ani ma se video a chuan chiang takin alang si a amakin arap om hle ani pathumna min lo thlir reng he video hi YouTube pa kum sang ni som pali vel khan a video record tu in aron posa chuta chuan a lar vio nge ani Oscar le chung te chu chung ko in ti hlim na mangin an chuaka an hlimin an fa te in fiam lai te chu camera in an la a ti chuan an hon hu chuan an video te chu an han en leta thilmak le hlo tak mai chuta chuan an hu chuak ta ni chutia an fa te in fiam na bul laka chuan no pangdang em mai chu anin fiam lai te telve chak tak niom tak hian alo mel rengani ti an hu chuak ani Oscar hian heti lai hian chutiang no pang anom lo thu le an chung kwa bak chu tu ma heta hian anom lo thu asoini pahni na u naw thil mu he video hi engtik kumalak nge ti le khoi mun nge ti a hriat chi alova amai ro chu he video hi siam chop ni arin om lova nu pakhat chuan a fa te pahnih thil ei lai chu video in a lak sak mai maya
chuta chuan a u zawk te chuan an chaukalam thim lam chu ave en thina engamaw hmu anei ni tur ani I just turned off the lights, that's all. What was that? What are you doing? Oh, what, Nanny? Look at me. What are you scared of? The fish? Oh, the fish died. What? Angel's sleeping already. It's raining, girls. Nothing, Nanny, are you almost done eating? a hlau tlat maya anula chuan light ko off a engma om lo ti maya camera a po chuan engma alang chuang lo reng ani ma se a en le thina thil mu chu anei chiang ni tur ani a hlau tlat maya a trap deuh par nge nge ani a u nau nu po chuan va hoile tin engma a mu ve lova anui san vel mai mai ani ti chuan a u chuan a hlau ta viaw ani a to pa chuan trap chungin anu bula chuan a ron tlan ta maya heta hian a nau zawk chuan anui le a ma se ava hoilet vele chia chu ani po chuan a u zawk mu chu a mu ve ta nge ni om takani What's the matter? ti chuan rap thak tak mai hian a tre ta tur maya hlau emin anu bula chuan a ron tlan vele ngalani hemi chung zong zong hian anu chuan camera in ala renga video a ero chuan engma alang hau lova ma se an u nau hian engemaw tak chu an hmu ti a chiang hle ani pakhat na Ghost of Carmel Maine YouTube channel pakhat Ghost of Carmel Maine ti awma heta hian pa pakhat ken a chuan Thilmak Lawkhawm tak a in thar Carmel Maine huna alua hnu chuan a hrathina a in lua thin hi kum sangkhat zakua paruk atanga kum sangkhat zakua som pakua chung chu mit thi vuina huna an lo man to thin alo ni a ken chuan a in lua chuan voi tam tak thilmak tak tak aton thu asoya heina hian ram huai sang sang an cheng ni in anga ya Okay, there he is in the window again. Went under the bed. Alright, I'm out of here. ama hi a huai hle a mitam tak tan chuan a thil ton kha tlan chiat na wang chi ani tin a ton ngun em awang in ngaya te po alo nei deuh to ni in alang Hope you guys say something or do something. Oh my God! No! Hope you guys say something or do something. Oh my God! No! Lawkhawm mi lo thlir awangin lawm thu kan soya lo subscribe in lo like la episode thar ilo hria zel theinan bell hi ilo click don ya